ole ama sign he channel thil tu te invite chi pe vek ole tun tuma hian phone split dan kan soi don ani phone split kan ti chuan foi khata arwalin apps pahnih kan khoi thei don ani chu antirnan YouTube online WhatsApp i online theyanga chutiang chon davin thil sang sang apps chan kha arwalin pahnih i khoi thei don ani ma se games ang chi full screen display angai ang chia chuan a thei lo ti kan sabuk don nia chuan masabra chuanin recently a apps kan hon ho kan clear na thin kha home button pulami kha kan medanga chuan ti hian lo omanga chuan hi achunga left top corner a hian split screen ti lo oma hi kan metang chuan ta hianin apps pahnia kan hon du kha kan da ang chumi omzia chuan YouTube hi ka ta chho taila chuan annoya message daila message kan da don chuan kan tap ringa tang tikhanin apps pahnih arwalin kan khoi thei don ni YouTube en pa in message kan type theinga WhatsApp kan khoi thei pa don ani khati song kha tun tuma kan video soi thei te ania he video hi thai tin chuan men lo like share in no subscribe sak don nia